Vincenzo episode som paruk na chuan Vincenzo an ruang ava en fiatang chuan an intana police ta chuan an lo manvel mek ani chu ruang chu Mr. O ruang lo ni reng mai pu o chuan Vincenzo an min ngai sa ti in police ho misual ho in an lo phone tir ni ngai tur ani ti chuan kol chu an han bon tir don lai tak chuan Vincenzo chuan chet la in officer ho chu a khoi ta pop pop mai an zawai chona tom ta vek maya a kol bun chu phelin in hnuailama hong sika kar lampang chu apan tlang hala Vincenzo chuan kal ngal thoi tur chuan a han tia an chuak ta a chuti mek lai chuan seo de ka chuan misual mai tuam lo mu in a lo dang ve mek bok building ami ani lo thu ta chu a han soya ti chuan misual pa chuan a nek ta pop mai ma se seo de ka chuan a chua du bik lo anin sual ta chutia anin sual mek lai chuan a ne lo deuh ti ti tlat mai ma se so na ma chu a lo lang hlau mai ti chuan suna ma chuan a botol kan chuan aron vota pop mai Vincenzo lo lang vele a chayung inen in bia in athil tona afili mani ti fiana amamo thu aron rila sacha amin mang tu hi ka jong chhuak don tia asoi mek lai chuan siodio ka chuan chayung e lo mu in an phuna sadun hle mai siodio ka chuan mirin hel om pakhat aman thu aron thlena ti chuan misuala chu lo phuar betin deichang daily newspaper CEO chu athani le ni lo thu le aroi tu chu tu nge ni ti an han zo ta an lo do ve mek bok ti chuan Vincenzo hena chuan chupa chu an hruai ta a kara in biak puya chuan somin an han lu ta ama tir tu hriat tum chuan a ngai sa ta vak mai misual pa chu a au tur mai a Vincenzo ero alo chuak le mai ala dammo an lo ti sap sap mai ti chuan sedio ka chuan Vincenzo hena chuan lo in la pasal tha tak chuan kha misual pa ha kaman ani ka o alo ti vai ham hama min rul lel ve ngei ka phutania ti in alo pau ve na samai Vincenzo chuan enge idu tia zotin naktu ka ka hrilang che ti in anin threnta a ti chuan kan misuala thian te hnen chu wathlengin anin la pasal tha hlom hle siek do chuan a ko chu Vincenzo an ken tir nge ya kan bak che mang thiamala chu hetiang hi ka du lo zong takasin isim ngei ka bai sei ti in alo in soi thei ve mek bok ti chuan an vaman ta hlom veka Vincenzo le a tho pui ta chuan police ne na hruain thil om dan ta chu soin tu emo thu pe ka che an ni thu le Mr. O that tu dik tak chu an mani pathum an ni thu ta chu an soya Vincenzo ming chu an puna tanga noi re tur chuan an han tia police ta chuan fin fiana an dil le a ven chunga hian ruang an nor na le pu o thi sen kai te po om thu ta chu an han hrela ven chunga camera footage chu an han pe boka khonge an oma enge an ti ti chu video atangin a chiang ve kang ti in an kal san ta a te chuan Mr. O tual thi thu a chuan babela chuan police ho chu pak dong huna man tur chuan an lo kala pupa ka ero chuan angai na a hrelo hle mai tu thang kama emo a ok ani nge yang le chu chuan miang hi chu ati thin rim hle bok ani ti chuan cha yong chuan POI chu thala tur chuan a hruai chuak ta a Vincenzo ne na thalak dun tir kha adu wang pakhat ani boka chutia thla an lak lai tak chuan thalak na a chuan Vincenzo chu potlutin an handing dun ta a anuwa chuan an nu fa chuan thla alak tirin Vincenzo chu a han ko tira in shil lem chi lo chuan an hlim dun le ti a hriat thei ani ti chuan chayung i chuan an nu fa chuan hun thol pe in an pani chuan a kal san ta a akal san nu chuan POI chuan a hun ton to a nuamati ber ani thu ta chu Vincenzo chu lo hrel mol mola te chuan an han ti dun chho zela anu chuan a fapa a thau thlak nuwa tun ang reng renga chakna ala nei ngai lo thu ta chu soin Vincenzo chuan chu an zo chenga engkim achan nuwa khan abai sein om chun chu a fapa chi ani thu ta chu soin Vincenzo chuan ate soi pot chadin ngatinge chu tiang ni si ifapa chu izon chualo a han tia POI chuan kumtam tak azon thu le a mu theilo thu le atlai chiat to thu ta chu alo hril ve mol mol ilazong theireng ania tia Vincenzo an ti chuan POI ero chuan tun din hmuna chuan a hmel ka hmungam to lowang ti in alo chang ve thunga Vincenzo chuan in soi thre tak chung chuan anu hna chuan ifapa chuan phuri ta ngai lo che in izon mu hun alo ngak lel ve hle turasin ti a an soi chi chuan POI po chu lung che tak chuan amit tui adang zo tabik lo chu mai ba ka chuan POI chuan alo seilen na chu eng po ni sela ka fapa ni na abo lova anui mel mol kha kamithla a chama jung hiang tia akowa alo nui mel te kha amithla a cham thu le lung adum thei zia te soi chuakin Vincenzo po chu insum har ati fan hle mai insum tak chuan anunga chuan alo in se ru ven na samai
Mabela chuan junu le miang hi ta chu gelatin file chung chang lo choi donin Vincent Zoan a chanchin na hriatarin to thu ta chu an lo soya miang hi chuan alo hria alo nei tak tak ani chuan heram hi ati boi ve fu ang tia soin Vincent Zoan ne an tuma pianga an tom zel awang chuan junu a chuan ti dan dang lam ngai tu angai ani ti in a soi chuaka eng ti dan dang tak ron mang chuak ang mole ti chuan le arua man dang lam tak chu atan don ta jungwa chuan Guema Plaza lam clear ang chung chuan kata ni lo chuan tu ta mani bik lawang alo ti mol mola thala in nakina sul nu luiatan alatang kayang ti in akal santa a eng chi atak thlengang mo building a chuan chel ukanau te nei thar tu lom chuan hun an lo manga lompuina te anin hlan mol mol hloma ponlama ero thil in lum le dan adu om lo le miang hi chuan remote control keng chuan ponlama alo ding ran mai ama a researcher ho gas leak mga an tha to ang khan chutia building a cheng te lim em lai chuan gas tilikin Guema Plaza chu thodar vek an lo tum reng chu ni in kang thel pol ta chu rin lo tak mai an lo lang hlau mai gas leak a oma wanga chuak vek tur chuan aron au chul mai chaukalama chuan an lun ngala alo leak na samai le ngala anuwa chuan sanani om tak ahuna zo ruala ala gas ti puak tur an mu a Vincent Zo chuan a mu rual chuan enge ni a hringal thuai gas leak na hmuna an la keng vu si rang tak chuan chu sakin tukvera chuan a thlo chuak ta a an him pha ta Babel lama chuan junwu te unaw an lo langa an ruah man na akal fu lo wang chuan anaw hne na chuan lo bum mi aswang che ti in athil ken lai chu awa vom ta pop mai amit ko chu athi sok mai in hum ru na saviau te ma se a u chu a phong von tu ni miao hek le do top mai lo chu ti thai a om lo he pa ang u nei hi a se om viau ta veang miang hi lo langin report man mo thlak tak a om thu aran soi tat mai a envelope kan chu a han pe a ta chuan Vincent Zo nu thalak chu alo om kal mai avia ve reng na fam chu an tha chuak ta nge a hansia chu Guema Plaza lama chuan aron in the thil na sa a u tukdol thei tu om chhun chu Vincent Zo ani ti a hria chian em awang chuan aron tlon kual velani a thut pa chuan a chal hliam chu hlim langin an lo en sak deuh trai hloma enge a hemi hliam hi mo an ti vela innun naka chana wanga ka lo man don ani he ti in an zo ma chuan a soi ngal zung mai khatia Guema Plaza kang chemai tur lo report tu kha alo ni renga a u in hal tura thu pe in hal chu tum ma se 911 alo call sak zok khi alo ni a chuti mek lai chuan miang hi chuan tan in atanga chuak chia kang ho chu la chu ama a tan in chunga Babel tira truck driver pu hongale Vincent Zo ta su tu lo that to tu chu alo wadong songa chuti mek lai chuan junwa chuan Vincent Zo nu chu damdo ina alo wa mu vele tatlat mai Vincent Zo zak an dek sak tran ta hun rei lo te lo in huma sela an tan hun thim a in tran don ta chumi zan chuan ho chula chu damdo ina tirin POI chu mu a reklum tur chuan an lo ti hi alo ni a ti chuan ho chula chu alo lang ta damdo ina chuan POI veng tu chu an that ma sa te a chumi nuwa chuan POI pindan chunga chuan lutin POI po chu a reklum vele ta a Vincent Zo chu lo thleng ve chia man mo em a anu omna lam pana thok tu ten pe sup chu ngai thalo tak chuan a en he ho a room of thlen chuan anu chu mishing alo chang zo ta lo ti awa muta a anu chu nu tia a ko ve ma chuan mi pam ham le mani masial lutuk ho chuan an lak sak le ta tlat mai thinrimin tuar viau te ma se indom kun mai thei ani ri lo ati tu zon chua chu ati mak mo ani tlat CCTV chu an han endika tol that tu chu tu nge ani an thre thei ta Vincent Zo chu acha chuang ngal choyong chuan zuin ma se Vincent Zo chuan alo kile ma lo chuan anu bulalo om tur chuan anu che ta a ti chuan le chan lo khana miswal ro thap tak ni thin chu Babel group lam chuan an chou chuak tatlat mai silai puak rilo chi keng chuan Vincent Zo chuan ho chula chu azong chuak ta a chen na chuan lu chilin asoi sata chiam mai ni kho hrelo siamin voi engi mozat an nek sia maya thutlenga chuan phor betin alo thut chil ran mai ho chula lo har chole chuan Vincent Zo chuan ami tha chu annu ani thu da chu alo rila tu thu pek chengi ani azo chuan thup tumin zu ka ina ka thinrim ti renan ka che tamai ani a han ti ve ngota Vincent Zo chuan alo oi lo na samai a kut zung tang pakhat chu a hle sakta a azot non le a atran na nga ya ala tang
ala soi chho du lo wang chuan a kut zung tang pakhat chu hle sak le ta chuti mek lai chuan babel lama chuan thut khom na an lo nei ve mek han sio le siong hio ka chu an da sang deuh tatlat trong kam ngei om tak tak chuan miang hi chuan a tong khumin a za pa lo le Vincent zo ta nu fa chung chang ta chu soi chuakin an hmalak dan soi du chi a si lo chuan han sio le sio hio ka ta chu an rin tlak lo awanga midang an roi tak thu ta chu an han soya an thu ai mutalo anin hial thin rim man hlea Vincent zo chuan din mun khet khan taka adin tir ta chuti mek lain Vincent zo chuan ho chu la chu ama tir tu te omna lama hruai tura ti in alo zui ve meka a thi nuang to mai in chu awat thlenga ga tho chuan lo dan tum te ma se Vincent zo chuan a tham lo hle an vai chuan alo hrual hrep hloma lelama miang hi le su hi ka ta chu thinrim takin an lo in hial ve mek bok chuti lai tak chuan Vincent zo chuan ho chu la chu ron khal lu tin tichen kai nuanga alo lu chu miang hi ten an han mu chuan an hlau hlom hlea miang hi ma a tak chuan Vincent zo chuan ho chu la chu a ka phlum ta sia mai miro thap a tul na a chuan mi nu na lak hre lo tak kha ani miawa miang hi ma a chuan tichen ta chu a per chuai mai a hlau tak chuan a te ngal chul mai ti chuan silai chuan ka tum chuan a han tin wang hloma eng tak thengang mo tu dang nge a ka a eng tin nge a chet episode dot le kan en ho le don nia khati jong kha episode som paruk na chu alo ni le ta a kan channel min lo hlut sak thina wang hen kan lo em a like share le subscribe te kha min lo ti sak zel tur chawin karon ngen chewa trong kam che sual tam tak kan nayang ti kanin ringa chungte po chu comment section lama miron soi sak zel tur chawin le miron ti dik sak zel tur chawin kan ngen tak mek meu cheu ani